a thla rual chuan a bo zui nga la chutia kut borin lian chu la hroka an rena a thla rual chi a khan le lama Rohlupuii chuan ka pasalin chan lo che sela chuan I ngong kha ka thuai chum sak mokang che sin mole a lo ti sap mai Rohlupuii bung thum na ziak tu nun moya fanai furpui hunaron in her chuaka ru asur du in khuala chu a cheng tlur maya kho che nuaya chuan Rohlupuii khosik chu atlun hlua renga a khosik chu a sangin a pangte chu a sathian a savur mai a khosik chu ron sang zelin a topa phei chuan ni kho hrelovin a leta a ru mai boka chumi kara chuan aron tong vai le nia thin a chang le hlau deuh nei ang mai hian a tal vaka a tre le chel chul thin boka kap thiang ala in hanti vak ngai na hrelo hian a chal chu a de sak le ringot thin chuta fia deuh mai hian ron tong chuaka kan chul wawa ka om karon ho theilo aron tia a bak chu tong le to lovin a maruma a in let ton sek mai boka reivak lova a ma ang bokin kan chul wawa ka om karon ho theilo a ti le thin kap thiang a chuan khoila ya khan ngei om karon hruayang che I om namin hrilro a hantia ma se Rohlupuii chuan engtin ma chang let lova a maruma a let ton chen thina kap thiang amang ang chuan engti hanti chi nge hrelo hian kho che nuaya chuan an thenom pitar dam lo na buai bethiam thuam kungi chu awako taringot maya thuam kungi chuan engthu cham pole mo hi chamin Rohlupuii ron room le thin chu a han be vela chuta chuan Rohlupuii chuan kan chul wawa ka om aron te chuak le a thuam kungi chuan khoilai taka ngei om a hruai tur che ka ron tir don ania ti in onem thlap hian han bia Rohlupuii chuan marlam tui choi konga zamzo par engbula ka om aron te chuak le a thuam kungi chuan lo lungai reng su nangma hruai turin mi ka ron tir don ania ti in a lo chang vata chuta thuam kungi chuan kap thiang hnena chuan marlama in tui choi konga zamzo par engkung bula om thu a soitlat mai tun ang kho che nuaya tu chunge a kovakal pe omang ni a ti tham tria ka kap thiang a chuan keiman kan kowange midang ngai hle nem ti le in siam chu a rual ngal mai dona thuam kungi chuan nang chu kal lowang a lo ho hun a lo chhawn turi om lo thalove ti in a chela kap thiang a po chuan kal lui tumbik lovin midang anupui thlako sak tur zongin a tei chuak ta jok ruat la cher nuaya chuan kap thiang a chuan a thian pa pasal tha huai sen tak mai chal lian ate in lam chu a pan nala zinga tanga kho chenga ni awangin ani po chu a rin ang nge in a lo wak chuak bik lova tapkianga chuan tap mei hnung puak zongin vaibel a lo pak khutal tal mai chal lian an kap thianga han mu chuan piang lova pa nangte lol chu kho cheng nuaya te meu engthli chi in nge moron chem lu te nol chele ti in a lo chhawn ngal vara kap thianga chuan engdang ni love voin chu jing thanga ta to rovi tong vain kan chul lama a tuan dai thu a soi maya a kova kal ka hantum lain kan pi thuam kungin ka kalarem titlat peklova kan ko hova tani lo chuan a tuana hlatol tolanga ron hole na kong kolovin an liam hlen mayang ti te kan hlau thong thuta a ko tur lain tu dang han tir ngam nei heklovi nang kan pasal tha te zinga huai sen berle chin chang sheber tur tlom le za po don lovin karon pan top mai che ani tin anupui thlako tura abe sei thu chu a han soitlang ngal ronga chal lian a chuan chu ti lo ni mo ati vel mai doni mo ka tia rin ai na lo bet dai mai ka ti tite chu tiang te sumuang chan na chi ani lo chu I chuak ngal teang ti le tho a ruala banglaya aip te pui ban chu la in chempuya aka chu a rual ta ngala chu vele anupui po chuan chu tiang chu indin munani chuan alo thlen hun nga pui tur che win karon tel ve ange ti ina chuak zui ve ngala
ti chuan an pathum chuan kap thiang ate in lampanin ruat la cher kara chuan an inzui hlok hlom kap thiang ate in an thlen chuan rohlupui chuan zia om lam reng chu lo la pan lovin ni khuwa engma hrelo hian amut muna chuan a in leta a room chuak le dar thin boka chu chau chu adin huna ni awang le azia chuan niam lama pan hret zel ni alana wangin muang chan na huna omlo ti hria in chal liana chuan rovi chuan khoya mo ka omati kan ko howa tangai don ani a hanti zunga thuam kungi chuan rohlupuin chumi hmuna chuan ka omati na hmun chu a hril ngal thuaya ti chuan chal liana chu ruah sur hnuaya chuan changel hna khumin rohlupui thla ko tur chuan a liam zui ta ngal kap thiang ate chula thleng thla a rohlupuin ka omati na mual lampan chuan chal liana chu akal zui ta ngala rohlupuin ka omati na lai hmuna thlen chuan chal liana chuan rovi lo ho to ta che I pasal kap thiang apo itimang angin ngai na reng a hreto lo a enga tia heta dai han chuak wak nge moi ni reng lo horo ti in han awa chu vele chal liana kiang vela chuan mu thei si lo thil hian ha taka thori ang thom hi ron chuin aron rik chuana chu khoilai nge ti hriat mai thei lo hian a rik na chu a in son kuala a chang le a hnung lama ni in a hria a chang le a sir lama a tonin a in rik chhok kual chena chal liana chuan hlauna nei hau lo hian khamo I chawini ha em kha tite ron hote khai ka chom hodon chenia a hanti dam le thupa a tong zo rual chuan rohlupui thla chuan eng tho ma ron chhuah to lovin chal liana kapkar vel chu aron vel lum le pup thina chu kher chu chal liana chuan nuama ti chi a to lovin tor har a tiru hle a dang lamna enge mo nei pal hlau chuan rohlupui thla chu a ko ho theidon lovani ti chu in hria chu wang chuan a kapkar le a pangti nem lai lum hre lai rohlupui thlai na ron vel lum le pup thin lai te po chuan enga ma ngai lo le hlauna nei mi a lo ang hian a om ngai na om renga a kha tokin ozaidam thuam hian ho turin a thlem reng boka chutianga reingia lanin thlema anin ko deu reng hnuwa chuan rohlupui thla chuan ho tumna nei ang po om lovin a om na nga ya chuan thom maksak deu phun risep thin angte thori suk thin angte chumbung de vanui ri kar angte achang phei chuan thok har sa ti taka tho lari le hroi thin angte churon chuain chal liana chuti hlawa no ho tum ang hrim hian azia chu a thlak renga chal liana la in a thian pa nupui thla chu ko ho nge tumin do theile zaidam takina ko renga a bedeu reng boka rohlupui thla chom ho lo chuan ho atum lo ani top mai chutianga ho tura anin kowa anin thlem dun le thin lai chuan thok le khata hian a mazon hlam ni om le ka hla a chuan rohlupui thla chuan hlau nei ti hriat taka thom ron chuin rapom zet mai hian aron ai ta thut maya chu arin e ma wang le arap om danglam e ma wang chuan chal liana po chu a phuzoka aril ruan chuan arang thei ang beratlan ho san ngal wang mai chu aron langa ma se rohlupui thla chuan ngai sa tu emo man tu emo a hlau zong tak huai engemo inaron ti bu ani ti chu upa te ka atang alo hriat to wangin rohlupui thla ti mang ang tu huai laka tanga rohlupui chan chu nge chu atum het le ta jok chuta thla ai tur kara chuan eng huai nge moi ni a in hruai ho kan tum lai na me ka iron in rol ni khoi nge ka chempui ralu ka tan na hian kan chhok mok teang che ti le akiang loka thla ai tur lama pen ni pen pa a chem chu vaya han rual ngal zoka ma se boru ka chem han vai vak ringot chuan sot na nei tam lo kher mai thla ai chu kor ruam lampan chuan ai hla tial maya chu vele chal liana chuan rohlupui thla kha chuarang ro ani lo chuan I chen na si ka sa dar vekanga khosak na mun nei lovin ka siamang che tia thin rim oki hriam taka au chung hian thla ai chu zui thlave ngala
chutia eng huai nge Rohlupuii Thlarang ti thlabar tu chuti po hrelowa si huai anga a han vau hnu chuan maktak mai hian thla ai chu a re zui ngal maka kar lova a hma ang bok khan a kap kar le tak samun sang chu aron vel lum le ta pup maya chuta tirole I ho tong miang helai chu itan mun ral muang ani lo he ti in challian la chuan Rohlupuii Thla chu a han bedam le thluama chuta zet chuan Rohlupuii Thla po in zui honga ma angai ta ni ang chaw le ha mel taka thok lari le thin chung hian thlam lam panin thoma nei chhota thlam pan na konga chuan challian a chuan Rohlupuii Thla chu bemi a lovin a thom chhuah chu ngoi reng le zoi muang hian a chom chho nak naka kalpa chuan Rohlupuii Thla ron ai thut chan tur om te chungai tu in aron ti buai tu le ron ngai sa tu kha si huai nge yani chu aring hlel hau ulo a chan po si sa saka a han vau chi a khan Rohlupuii Thla aman le ngai sak ai tur kha re mak wangani thlam ko tan thlen chho chuan challian chuan rovi I chaw to ang ikal thui to e mai tirole thlama hian I han chol ha damang miang a han ti a ti chuan thlam chunga chuan lutin amau na sa chuan thlam chuan mun khat lai chu a han phiat sau sawa a phia zo chuan ta hian lo thu role a han ti a Rohlupuii Thla chu challian na phia fai sak lai hmuna chuan a thu ve ni ti hriat deuh hian chulai hmuna chuan thoma chhuah ve a reivak loan chon hnu chuan challian chuan tirole kap thianga na lo ngak hlel lutuk to ang che in lampanin ikal le to ang nangkal masaro in hnunga karon veng don chenia a han ti a Rohlupuii Thla po chuan thu oi takin challian aron vel lum pup zo chuan leika mau chu a rap ri chuak ta a hnunga chuan challian a chuan a zui vele ngal Rohlupuii Thla chu a kal chak lo em awang chuan an kal sot lo em maya chuti lai kara a chawa a kal du lo hlawa wangin kong laka chuan a kha tokin a cholpui deuh reng bok nen en laia khuwa thlenga lut man tura in ngai kha kong zat ve or chawan lakalang ti chuan khuwa in a thim hnan ti tamaya chulai kara meiser han pu don se kho cheng wangin mawa hnong veka han chit thei zia ani don si lo thala ade tir lam chau alani pi alama fur khuwa khodur le chhum kara ram hnuai thing le mau buk hnuai ale ngal chuan a engarin tlak don lo na samai boxi eng tin tak khothim hnuaya khuwa chu in chom ho thlengang mo ti chu angai tu rawa chumi pia a chom ho ber kher la chu chuna po ti mur sunga multhi ti ding ur thei khopa nel om lo ani to lai kara zanthim hnuaya phei chuan eng ang taka ngai nat om lo nge ni don ti la chu angai tu po ngai tu lok chi ani hlek lo chu tiang ani awang chuan challian a chuan thla kova akal ta kher chu in chhir ruk na anei ril ru deuh tlat to a ma se ama hi pasal tha le huai sen tak launa laka po in siam rem zung thei ani wangin eng po achunga thlengin eng po tong chodon se chu thil ma chhon tur chuan aril ru asiam felvek to a in pe at mayani ruwa sur chu a han deuh duak to a challian a po in achang el na khum chu pain kong laka Rohlupuii Thla a cholpui huna a thutna atana a pha sak tur a sa sairo pali panga lai chu ala keng ran thung khuwa chu ala thim chian chi a lo wangin kong zang alan chian thei deuh lai chuan a thla chom po chu a hma anga a chau hlavin akal du to lowanga in thlen pui lovin ram hnuaya chuan a ding tlat mayang ti lam po chungai tuari lovin thui lo te an kala a cholpui zel thin ang khan a cholpui mai du to lova kong zang chu ala hmu fia thei deuh laia thui thei ang ber thlen pui chu a tum ber ani chutia vanwara kong zang lalang var vo chu uluk le tluk hlau taka Rohlupuii Thla chhom chunga a zo bek lai chuan Rohlupuii Thla chuan challian ril ruput mang chu alo hriat ruk sak reng chuni in chhun enga huai sar lo taka oma mu thei po in lar du lo kha thok le khata eng tik line nge aron lan ti po hriat lo
mit khap kar lek hian Rohlupuii Thawnthu ama tak saruang am pa ngai ang chi chuan ron in lar thutin akal lai chu ading data ahnung lam ron hoile tin challiana chu chik le uluk zet hian ron mel vunga chuta min chol pui po tum lovin mo rilrui siama te in ron chhuah chala ngai nat om lo zet hian ameng thi bram mai boka challiana chuan chutia Rohlupuii Thla atak saruang am pa ngai ang aron in lan thut makti le hlauru taka om laya aril ru angai tua konga mu thei laya athui thei ang ber kalpui man tuma chol pui po adu lo chungchang aron chhuah chan le zel chuan tong ngai na po hriat tir lovin angoi top ringota chuta Rohlupuii Thawnthu muang chang in aral le ta riaya mu thei lovina om le ta challiana chuan aruk tak chuan a hlau ve viau to a ma se hlau lo anga lan chu atum lui zela thui vak lo an kal le nuwa chuan tite I chawang chol le photila kan kal le don nia ti in achang el na ken chu a thut na ta na pha saka a chol pui le ta chutia an chol lai chuan an chhak le an thlang mun tin mai ti thei tura tang chuan thom chi sang hi ron chuakin phun bul ri te nui khek le uar thop te chuan an kiang vel chu aron lua thingkung le mau te chu soi tu om ang mai hian an in chet chok le luai thina chu tiang kara chuan mei che o fia le tliang rel rol hian challian te in thu soi lo hian a kha tokin aron aw le thin boka chung thom chuan a omati nom lo ema wangin tiro le helai mun chu han chol khomuan na atan chuan a ha dam thlak lo mai te in kala han rot le a Rohlupuii Thla po chu akal ve mai ti hriat tak hian malam panin thoma nei zui ve ngal mai bok khuwa athim to in thlade tir eng ring chawa kalan ni boka chulai kar an thlen chin zel an zon kong chhak le thlanga thom achang le phun sur te achang le nui uar thin thom te achang le ahming ron ko le ngot thin thoma om reng mai chuan challiana multhi te chu ati ding le ur thina chutiang a hlau ruk to na kalai chuan tum khat phei chu kong chhak lama tang chuan lung thil hian an ron vom ri le suau boka chutiang reng a khuwa a thim nuwa thoma chol reng lo mai chuan a nuwa phei chuan challiana hlauna chu atire ta duak zokin a thina tirim thuta a eng chunge moin hriata min hanti buai reng mai chuni ti le kong sira lung chu daparual ngala kong chhak le kong thlang chu adeng ri ve ta dop maya chu tianga a han tong let ve a chuan thom chuan zia om lam panin a re ve duaka eng thom ma hrezui lovin Rohlupuii Thawnthu thui taka chom thei pa chu ringot po chu a thoven thlakin a ha dam thlak em mai hian a hria ma se thom ron chu tu chuan chu tim mai top san chu atum hau lo nakin loka chuan a ngai te bokin a hma aya beng cheng le rap om zokin thom chu aron om le thuaya hemi tuma phei hi chuan thlade tir eng ruai thlara chuan a hnunga hian ron zui tu omin chu lim thla ang maya dum vek lian pui mai hi ania amit chu aderu a pen ri thlur mai boka chu thila han mu chi a chu challiana chuan a hlau ve tak to in chak dewa tlan nal mai chu a chak et to ma se a thian pa nu pui thla chu chom ho thlen nge ya du box ya wa chuan a hnung lam chu hoile zuk thin chung hian thin thi ei lo le khuru dar chungin Rohlupuii Thawnthu a chom zela nakina chuan palian pui mai chuan challiana chu ron chak savin a hnu dewa chuan a hnunga ron zui tu thladum ren run hrol pui mai chuan ron phak ta a ngoi reng hiana dara chuan a kut pha hrol zet mai le avot thlur mai chuan ron dom sak thup maya challiana chuan chu tiang kut vot thler thlur le lian hrol zetin a dara aron dom dai thlur mai chu lo tumin han in sangmar te ma se a kiang vela thom le enge movel nen chuan thin thida paludon son chu har sa a tivia waniang a phuna sak her mai rangzet hian a hoilet ngal thuaya
chutia a han hoilet chule chu palian dum ren run mai chuan mit deru hian alo chuk mel runa a khivuru vur mai boka chaliana chuan chu paliana mit taka en ran chung chuan eng wanga min ti buaya min ron zui reng hlom nge mo in ni chule hei ka thian pa nu pui thla ka ron hruai ni a himdam taka in thlen pui ka nga ya sin a han ti a chu Ramhuai palian pui mai chuan eng tin ma chang lovin a dar adom na kut vot thlur mai chu an la thla chu tianga chalian an lau thabar tlan chiat san lova a han chal ngam hi ala wang chuan han ti thai zui zelin omzia a nei lo dewa ti aniang a in her tula ram lampan chuan akal thim thamuk muka akal bo zui ta ni chumi nu chuan thom dang po chu a re zui ve ngala eng kim chu apa ngai angin khothim nuaya chuan eng thom ma hre zui to lovin an in chom ho dun ta zela in lama la chuan chu tianga chalian a thlakovin ron thlen tik reng nei lova a re vung mai le Rohlupuii la in omzemu mal lova aru marum khuma a chang phei chuan a thi tamai moti tur khopa a marpo ommang lova a niam viau hunte omle thina wang chuan ron hlotling lovin ama ngei poin anun na chan pha ani an ringa be sei tur engma om to lova te chuan an ngai le rum thin chu wang chuan eng po anei lo tur le chutiang zan thim le nong nuaya chuan nakina in chhirna za khuwa thlen lo jok nan arang thei ang bera zonan rot chuk hloma ma se chuti lai chuan an pui thiam chuan rovi taksa engma thlenga la lova tun thlengin ama danglamna engma ala lovin a chan em po kan la chan lo hi anron in ko ho theya anron in chom ho ni pal lawa keinia zonga mei cher eng nen thom chi sang nen kan zukrik chiam mai chuan rovina hlavin kan hnot bowanga kum khuwa atan kan hnot bo hlen pal mayang ti hlau om chu wangin zan in chu do thei takini ngak phot mai teang u ti in chumi zan thu ta zonga chhuah chuan thil thalo thlen jok pal the ni ti chu han soya chu tianga nia chuan chu zan thu ta zonga chhuah lo chu thu ti tlu in chan chin ngai chang ranin an beng le mi tan chi thap mai hlom chutia chan chin ngai changa a chelam le a thalam ve po thleng thei renga ni laya lau thong thodeu de pa in lama lo ngak tu te an lo khap fak hlom lai chuan thok le khata kap thianga te then om loka pazona te ar chiara ar chu an ai ronga an rak ta chel chul mai boka chuta reilo te a ar ai chu re le duwa kin leika chu ron rapri that tu an ron oma chu vele lo horo khai tin pui thiam chuan alo chhawn thuaya chumi nu maya chuan Rohlupuii khumani khuwa po hrelowa mu hlom reng chu katuya halutuk ti in ron tong chuak tamaya chu vele kap thianga lom lutuk chuan tui chu fen thlir khat lunga suwa sakin apeta a Rohlupuii chuan a in khola chumi lai chuan chaliana po aron langjui ve ngala a khur hlat mai enga tinge tia chaliana khur hlak chungai thalo taka an mel thap lai chuan ani khosik sang lutuk chu atlun hi alo ni a rang takin pon pui chuan an vom zui ngal thuaya a khosik lun hlar chu an del ron ta thap mai reitok fangatlun hlar nu chuan chaliana chuan zia om lam ron panin atlun chu aron rea a khosik po chu aron zia deuh zel boka chuta biak thein aron tong pe ta mo tia chuan akal na chanchin chu an hanzot sap hloma chaliana chuan a thil ton chu abula tang chuan mai nei hau lovina han soi chowa chuta kot chuan ron chuang chuak ti chuan Rohlupuii thla chuan hlau nei ti hriat taka thoma ron chhuah thu le a kap kar chu abi ruk na le phen tur zong ni om taka avel lum pup thu te chu tianga Rohlupuii tharon man tum huai sual chu thinrim le ring taka a hau thu le in beya a chau hial thu te chu a han soi zela chuta chuan Rohlupuii tharon man tum tu si huai sual em mai chuan Rohlupuii thamana tum chu ban sana mihring ruang am angaron in lana thimzinga anin be chiam dante
chu huai chuan a vor kual hrep thu te a du to ka soi sak nuwa a thla chau thu le chumi chhunga Rohlupui thla chu a chin hriat zui tak lo thu te rei ngia la zona au nuwa a beidong chuan aron ho san tak thu chu a soya chu vele kap thianga chuan thian pa iron hlo tlinge hei rovipo aron har chuakin a khosik po re fel to e ti in hlim mel takhian lom thu alo hril mol mai chu thu a hriat chuan chal lian a chu ka hlo cham lo ve a han ti sapa chumi zo chuan aron thu chuaka chuat lambi hian a thungoi tareng maya chutia chal lian a mi zia ron in thlak thut le chuat bia a thungoi reng mai chu midang ho chuan ngai thachi a lo hian an thir ron thapa rei tok fang biak po hrelo o manga om nu chuan chal lian a thulai chuat bia a thulai chu choi kang tu om ang mai hian chuat atang chuan a kang chho ruaya kong chen vela sanga kang chho to tia chuan kap thianga chuan khuma anupui kianga a thulai chu ron tlan phein enga tinge in thlir thap ringot mai ni ti le chal lian a taksa chuat lambi a thukun reng chunga a kang chho tual chu ron man betin a tha top chuan han phia ma se chal lian a taksa a khoi chi a khan kap thianga chuan chal lian a nak ru le lam chu a chim vekin a om ru po chu a chim ti a the thei ngal maya chuti chungan na nei mel po pulova aron in lan thei chu maka tiril ru hle a ma se a han bel chianga chal lian an chu tianga chuat lam chau bia a chet zia ati dang lam mi a lo chu a ngai thata lova chuta chal lian a chu a han bel nai ta a thiana izia chu awadang lam ve a han ti chuan chal lian a ero a thut ngai thu in engtin ma ina chang let mi a lova chutia azia handang lam em mai le biak po a chan let mi a lo wang chuan kap thianga ngai chu a thalo zual sota chala enga tinge iron luai tong le che zia bak engma lan ti lova ingoi tak reng mai engei chunga thleng ti le soi deuh chu han ruala chuta le chal lian a chu chuata chuan atlu sai sir tuala aka tangte abeng le amita tangte chuan thisena ron luang chuak ngal nguaya mi hringa chang zo ta hau ulo an han bel chiang thina aron lu tira atlun zo nuwa a har thata atong kampo a fia fel fai te lul nen tu na lem rei tak nuk chat to ang maya azia a handang lam ta thut mai chu makan ti in a chan o man hre hau lova a taksa te chu an han bel chianga khoyang e hliama nei tian en nak chuan a pon lama lang chuak si lo hian a chung lama a ko chung lam chu alo chhe in anak ru le om ru te chu an han khoya an han nam deuh chuan a ri ruapa a chim chhevek hi alo ni a ngong po chu khatia aron thu chuak khan enga tinge chuata bi ngur reng ti an han hriat chuak meu chuan khati huna khan a thi felvek toin a ring ru tlia ka wang khan a thukun reng lo thei lovani ti an hrele ta zel boka ani chuan chal lian a chu engti ka thi nge ni ang in chunga ron luta khosik tlun hlaremo an ti kha a thi sual tur tak satang chevel nge ni anga khami po khan thi dai toin a ko chunga huai lutin aron da thlengin amma angin lemaron changanga midang te chanchin hril turin a iron o zok niang tia chuan anril ru chu ain kha buai hlom ema a chan chu chal lian a thil ton ang le a om dan ang chu khoya ama muan la om lovin soipo an la om lo wangin enge om zia in rin siak mai lo chu ti thei tu mai nan nei hlom lovani Rohlupui la chu khuma chuan amungoi renga a khosik chu re to ma se enge mo thil thuk deuh ngai tu hi angin mitpo khap manglo hian in chung chu amel kho poka om zenei deuh hian a khile suk trin khatia chalianan Rohlupui thla choma kholama ron panzel kha a topa kot chhuah chu aron chuang chuak ve ta hlola kot chhuah chuan chaliana chuan rovi hei khuwa kan lut to mai do ne i chawini ha to ang han chol ha dam le phot la ti chuan khuwa chu kan lut don nia tin achang el na ken chu Rohlupui thutna turina han pha saka
chuti lai chuan ramlam atang hian in besur sur thawm te nui ar thawm te engian soidi po hriat thei silowa phun bul thawm te chu aron rile tranta nakin dewa phei chuan ron hnai zelin lang thei si lo hian challian a thu chawl lai chu an ron su le dot thina chumi zom deuh zat chuan Rohlupuii thla chu lau nei ti hriat tak hian a ain challian a kapkar aron chu lum le pup thina chutia Rohlupuii thla ron man tumtu hnena chuan challian a chuan ava han mak zo zai ve o atu te chunge mo india mi in ron ti boi le thin ni ron in lar ula i han in nuai ral rai lo teang u tin a chou ta hiala chu vele si huai palian rol em mai chu mi hring ruang am angaron in lanin challian a chu aron din chil tarun maya challian a chuan chu huai chu chho en ha chung hian a chem chu a phor thuta huai ngong chu sa chum sak mok tumin a han vai chho fuwa maya chuta si huai chuan challian a chem hum na lamban reka chuan lo man sakin a kut le lamina zaka adom sak zui ngal chota a choi ka nga kot chhuah thanglam hnim bukara chuan avom thlata dai maya challian a chu in sori tharok roka ma se na em a nei lo wangin aron chuak chhole thuai mai chet pu alak le ma chuan chu huai chuan a lo tham le ngal chota akianga lungdo den nan chuan han hmang chhun zom le dop maya challian a chuan anak chu a so na hle a ru atliak ni hian a hrebok anak dom chung chuan aron ding chuak le traya chu si huai chuan dim na reng nei lo hian han sopin leivom nan te lungdo den nan te han hmang zui dopa a topa phei chuan challian a tluzang thal reng to chu a om ru chim rop khopin a han per chor mai chule challian a tan chuan han chet zui pui chi ani to lo leya chuan amu hlom renga ni kho hrelovin om zui ta ngala chuti lai chuan huai chuan va hola vadamang che tin Rohlupuii thla chu abia Rohlupuii thla chuan ama chawin kho chung lama pan zui ta ngala ti chuan a khosik chu alo dam le ta kha ania challian a ero huai kha a ko chunga lutin ama chu thireng to chungin khatiang khan ron thleng kha alo ni an biak po achang tu kha challian ani to lovin huai kha challian angin atong vel le ka lo nia khati hun lai po khan challian a chu alo thi fel reng to a huai laka anuna lo chan dai to lo ni chu Rohlupuii poina hriat ruk renga wangin athla ko tu thi dana chuan alunga oi ru viau emoni o ti tur hian akhile suk thin Rohlupuii hi apian hlima tang reng khan huai na hnai le angam pat khum em aron nau pang chhopo huai te nena in zom na nei aron nulat chho nu po a zawl hial ron nei chhota ni wangin huai ho hian an hria in an zawl de utlat hloma tun truma adam lo a thla chuak po hi ani na taka chuan mi hring tha cha ka tui hal ruk na nei tlat thina ni awanga lem changa ni ma zoka a thla in hlau nei ang maya ai chunga challian a kapkara vel lum pup lai te khan a thla khan man tumtu le ti na tumtu nei hau lova si huai te kha chu ama ron thla tu te le challian ron ti thai tu mai an ni lek zoka ma se challian a tanero Rohlupuii thla a hanai khan ti na tumtu oma nga in a thian Panupuii thla chu ven him ngei tumin ti na tumtu ni a hriat si huai kha chouta kha ania ani na taka chuan Rohlupuii hi mi hring ni ma se huai te nena in zom na nge tak an ne wang hian a mi hrin na hi a hlotel tela mi hring ril ru po a hlotel tela mi hring thi sena tui hal tlat chang te nein mi hring nuk chat lai han mu te hi anuam ti zong tak ani chhota ti chuan le challian na ruang chu an in lama zon phei ngal chukin a thla ko ho chu tianga thi na in han nanga hliam na lutuk nei chungpo in ron thleng ram thei chu pachang an tin ngai sana hloru em boka chuti lain Rohlupuii laka chuan khotlang mi tam jok chu an lunga dam thei to lo a chan po an khuwa aron mo tanga huai le thil engemaw in an khuwa a chia ne lutuk te
tun ma an ton ngai lo thil mak deuh an tong fo te an fa te an bo le ringot thin te chu Rohlupuii awanga thil thleng veka an ngaia Ramhuai hna mihring thisen a in thoi thinin an ngai pha Adam chung chuan an khua chu huai le rau mak tak laka an him ngai donin an hrelowa chumi a re theina tan chuan Rohlupuii tha emo da bo emo chu kong om chhuna an ngai ani challian alumen puina kap thianga chu akal ve a kap thianga pa po bang bik lovin mithilumen na lama akal ve boka Rohlupuii chu ama chawa omin in ngak thunga chuti lai chuan tlangwal pakhat challian a naw thang vela chuan a u challian a thina chuan Rohlupuii chu amo phurtu bera ngain a u phuba chu la Rohlupuii tha tum chuan a thok chuak ve thunga Rohlupuii te in a thlen chuan thang vela chuan kongka chu a han son hong roka eng thu ma soi set lo chuan Rohlupuii tapa meilum lo ai chu a chem chuan sa tumin han tin ngal runa chuta ka u laka hian engeiti nang hian ka u thina hian a mo zong I phurti ka hai hau lo a han ti khura Rohlupuii chuan launa chete po nei lo hian itidik I u kha ka thian si huai ho te ka tha ti rani kha nang po hian damin he in hi chhuah san don hau hleinem ti ina vaulet zui ve ngala thang vela chuan chutia mi han ti mai ni khonge ni ilu hi kan chok mok tiang ti le achem hum lai chu vaya han rual mai dona Rohlupuii chu ranglutuk hian ronding chuakin a ko chunga a pai reng huai thang niangi chu a ron che ngala thang vela chem hum na lamban re ka chuan a mer saka a ban chu a el tlia sakta rop maya chuta rap chunga ada that sajuk ki a siam chemte zum le hriam zet mai chu phor chuakin thang vela shoka chuan a vi sak thoya a thi sen ron luang chuak chu a dot sak zui ngong boka rei lova thang vela thi sen chu a dot kang sak le ta veka a thi nu chuan tu mai nan mu mai theilo na tur hmuna daya kalpuin khoi ngalbu rau san to khura chuan a zala a ho san le ta Rohlupuii hi ama hian huai pakhata chen ve tlata wangin a chakin mihring tha pi lama a chak em maya chu wangin tlangwal som rual tan po han hne mai chi ani lo chhunzom le tur